Meichia chu a hun le a hmun a zira in chei thiam takan ni amila in chei ve thiam ani chuan amoina i bel chaang Meichia ho kha mipa te mi zia in hriat theina ma saber chu in date masak ber nia waiter emo waitress te an treat dana tangin in hret theyang Meichia rilru ron pe ve satlia tu che awangin nangma mangai tu che meichia kha chan tum su Ibial nu khan thenche adu to chuan hetiang hian ichunga omang atong kamhan adang lamanga itan ahun nei thin anga anei to lawang mi muthu lo taki mu chuan ama a nui sakang che khaminia nui mel mu tu anei chun po ani mai thesin mi ta na that I chua theina olsam le hadam ber pol ani limna thuruk chu hei hi ani thil thleng enga po ingai dan mila thlen tir tum lova a thlen dan mila ingai dan isiam rem hi ani thil thleng kan ril rumil lo pianga hian kan lim lo zel thin luya suar le nom nok lo om thin te hian achunga cheng te tan eitur aron pe thin I hun khira le thimbera hian ma I lo son ber thin I kawppui chuan in mut hnunah thuamhnaw a hamang lo ani chuan in lai chin na chu alung oi pui hle tina ani I kawppui chu arin om lo nia I hriat po in chui chua kher tum du su achang chuan thil I hriat tam lo hian I lim jok thin mi tam tak chuan an hriat chak lo hriat chua tumin an phili chiama an hre chuak ta chenga an na le thin an nat na an zong chuak hi ani ber mai achang chuan mi ngai sak ni kan du ani chuan ngai sak ri lo angai changa om thin Meichia chuan a chana a hriat to sa ringpo a zot non le thinang che thudik lo hril hi aza omber in tren na tam takhi chu nei tura ril ru an pek ang khan chelzui tura ril ru an pek pe to lo wanga ni thin in nu pain kar chu chat thei khopa boina lian thamom ngai lo eng boina po in lung rual taka in ma chandu na ni phot chuan mi pa chuan olsam takin adu thei chea olsam takin a thei ngil le mai thei bok che thil danga chuan thon thuni turin hun rei taka du thina mangai na a chuan zan khat lek po ni se kan mangai na thon thu soi treu tur kan nei thin mi tam jok te zinga ka voi khat mu na ka mangai ti te hi chu mangai na a ton hriat nei nual to an ni tlang pui I mangai tak tak ani chuan thil holam te po a thi kom na lai turi zong I zong mayang thik na hi mangai na ina keng tel chok mi pa chuan a rualin meiche pakhat ai tam adu hlua hlua thei mi pa te hian meichia ten emotion an nei zat an nei ve thawa ma se meichia te hian an lan tir na sa jok thin atlang puin meichia te hian antana engma ni lem lo te hi an nial pe lo anin nial pui te hi chu an hnunah an da pui mo an ni tlang pui meichia khan adu che ni chuan irin ain ichungchang alo hre tam to ang achan chu angai ven ber ani wangani in lai chi na kulmuk lutuk ai chuan mol mang taka ikal pui kha athadu phian jok